hi an tampar var ania có vi khat hmuna ani awm e mak khawp mai kala hmungai lova he lai pawh hi a awm a an tampar var a eng a par eng chi hlir hi tiang chi hlir hi kan chinga tum chu a par var hi ro awm ve nual mai a ka hmungai lova tun hi ka voi khat hmuna ni awm e mak ka chi deuh hleka midang hian in hmungai hlawm amaw dang ai chuanin par var han hmuh tur a awm lova hi eitura kan chin ani a eitura kan chinah hian an tampar var te hin a lo awm nawm mai a mak ang reng khawp mai